Vawiini October ni 24 a ni a, vawiin khan yma rorel inkhawm vawilihna chu Ardeng Thuama Hall Mualpui Salema neih a ni a. He hun hi Pu Lalhmachhuana, President Central yma inkaihruaiin Mizoram chhung leh pawn atangin rorel palai sangkhat 215 an kal a ni. Nikum biahte yma inkhawmpui leh tun rorel inkhawm inkara Boral yma member mi sangkhat 190 suna hun hman a ni. Vawiin rorel inkhawmah hian heng te hi lungrual taka pawm a ni. Yma khawih bikah hian faina leh thianghlimna kawnga hma kan sawn theih nan bawlhhlawh paih dan inzirtir neih ni rawh se tih a ni a. Tin, plastic bur, bottle in kan ram a tihchhiat nasat avangin a hman tlem dan inzirtir leh thil danga hman tangkai dan kawng zawn ni rawh se. Kum tin a furpui a lo thlen dawnin hemi ina ken tel chhiatna hrang hrang laka inven lawkna turin fimkhurna hapta thla ram pumah hman thin ni rawh se. Mizoram chhung a kawngpui kan neih te hi a vil kawngah yma in hma la rawh se tih te, ruihhlo do kawngah yma in tunai chak zawkin hma la rawh se tih te, Mizo tawng humhalh kawngah yma hmalak mekna hi chak zawka kalpui ni rawh se. Yma inkhawmpui lian neih loh kumah Sub Headquarters yma inkhawmpui nei ni rawh se tih te, tin company corporate ten Mizoram chhungah CSR tam zawk an hman theih nan Centre yma in hma la rawh se tih te yma khawiah hian an rel a. Tin sorkar khawih bikah hian Mizoram raltlan te awmna hmun tur enkawl dan tur leh kaihhruaina mumal tak sorkarin siamin khauh takin ken kawh zui ni rawh se tih a ni bawk a. Mizoram Lokayukta hian thubuai chhuitu tur investigation agency hranpa a neih theih nan hma lak ni rawh se. Tunlai a school thenkhatin pawli thlenga Mizo subject an la zir mumal lo hi sorkarin hma la rawh se tih te a ni bawk a. Tin, hemi bakah hian Mizoram Education Establishment and Management of Private School Rules hrang hrang te Elementary leh Higher Secondary School hi a tul anga siam thatin en nawn ni rawh se tih te sorkar kawih point pali an rel bawk a ni. Vawiin rorel inkhawmah hian Pu Roneihthanga Treasury in kum 2024 atanga 2025 chhunga Central yma budget atan Vaibel chhehnih nuai thum sing thum sangkhat zakua sawmriat a pharh chu lungrual taka pawm a nih bakah yma hruaitu hlun chawimawina mi 77 hnenah hlan an ni a, heng lawmman hrang hrang te hi Group leh Branch yma te hnenah hlan a ni bawk. Kum puan bawh zui tha, tuihna humhalh tha, luidung humhalh tha, ramngaw leh nungcha humhalh tha, chanchin but tha leh chanchin bula tha te hnenah chawimawina hlan an ni a. Professor Lalnuntluang Vice President lawmthu sawiina leh palai thlahna thu sawiin vawiin rorel hi tih tawp a ni. PC Party chuan vawiin khan General Assembly an hmang a, he hunah hian an party President Pu Vanlalruata chuan Mizorama raltlan awm mek te khungkhawma khuahkhirh an duh thu a sawi. Pu Ruata chuan, Tanpui mamawh avanga min beltute humhim leh enkawl hi Mizo nunphung a ni a, ral tlante tha taka enkawl turin Pathianin min duh a ni tiin Mizorama ral tlan lo lut chu eng mi pawh ni se an mamawh mila humhim leh enkawl tur nia PC party-in an ngaih thu a sawi a. PC party president chuan chutih lai chuan kan ration min tawmpui ngawt tur a ni lo a, kan chan ai min chanpuiin min chhuhsak tur a ni lo tiin raltlante hi refugee camp siama khungkhawm veka awmze neia enkawl a tul kan ti, a ti a. Tunhnaia raltlan an rawn pun hma leh pun tir atanga hei hi an lo aupui tawh thu sawiin thuneituten ngaihtuah chiang duh lovin zalen takin kan awm tir a, a pawizia kan hre tam tial tial a, buaina leh harsatna lian zawk a thlen hma a, raltlante hi khungkhawma awmze nei enkawl a ngai a ni, a ti bawk. Mizoram State bjp President Pu Vanlalhmuaka chu tunlai hian New Delhi-ah party meeting hmangin a cham mek a. October ni 23 sang ni 24 khan Pu Hardeep Singh Puri, Union Minister of Petroleum and Natural Gas, Doctor Jitendra Singh, Union Union Minister of State for Prime Minister Office leh Pu Nityanand Rai, Union Minister of State for Home Affairs te chu New Delhi-ah an office-ah hmuin inkawmna hun tha tak a neih pui. Pu Vanlalhmuaka State President chuan Doctor Jitendra Singh chu a chenna inah kawmin Mizoram dinhmun hrang hrang Prime Minister hnena thlen ngaite an sawi dun a. A tul dana zira November thla Prime Minister Pu Narendra Modi nena sawi dun ngai awm chuan sawi dun turin rawtna an siam a ni. Pu Pu Hardeep Singh Puri pawh hmuhin inkawmna hun tha tak an nei a. Mizorama tuialthei chhekkhawlna an neih loh avanga Tuialhthei chawk luhnaah harsatna a awm thin tu a hrilh a, kawng a chhiat hlek chuan Mizoramah tuialhtheiah harsatna kan thawh tu te hrilhin a rang thei ang bera Oil Depot Mizorama siam a nih theih dan tur te, Mizoram tuialhthei man sang chho zel chungchang avanga mipui mimirin kawng hrang hrang a harsatna kan tawrh dan te Pu Hardeep Singh Puri chu a sawipui a. Pu Hardeep Singh Puri hian Pu Hmuaka thuthlente chu ziak a chhinchhihin hmalak a nih dan tur te a lo hrilh bawk a ni. Pu Vanlalhmuaka chuan Pu Nitin Anand Rai a pawm hmu bawkin a office-ah a kawm a, Mizoram venhimna kawnga thawktu hrang hrangte dinhmun te, tun hnaia AR te leh Mizoram Minister te inkara thil thleng, Myanmar leh Bangladesh buaina avanga raltlan te leh ramri hung chungchang issue chenin Pu Hmuaka hian a sawipui bawk a ni. Pu Hmuaka hian Mizoram hmasawnna tur hrang hrang Union Minister te a sawipui chu Union Minister te hian an ngaih pawimawh thu leh hmalakpui ngei an tum thu an hrilh a ni.